Tui ruah sur hlek hian ti hian nimin a kan sawi tak angin tui hi lo tling leh teuh mai zel a ni. Tihian J C B hmangin theih tawp an paih a J C B in a theih loh tawp ah mihring in J C B bucket ah sawn an thal chhuak leng a kan paih kang dawn a ni. Buaithlak khawp mai. Kawng a zim nasa mai si a motor te deuh chu an tlan thei mai a motor lian erawh chu leng thin lo va chuvangin hna hi kan sawi tak ang khanin thawh zung zung thei ni lo a. Awmze hria a hmuna min rawn enpui te hi chuan in thawk chak min ti ve thin a, mahsela awmzia hre hlei lo tlan pel satliah ho hian a rei an ti ve leh mai thin bawk a ni. Khu khu ti khuan a paih char char ang a, a paih kang hunah mihring in kan paih fai leng a welding hi an khawih tan leh dawn a ni.